Pasalṭha Hrangkhama Bunglina, Ziaktu Chawnga Hmar. An thil hmuh chu eng pawh ni se, an va nan chin hmain an thawm a lo hre hmasa dawn a ni. Hranga leh Chhinga chuan tih dan tur an ngaihtuah ta a. Tlema a lan chian theih deuhna lai tur zawngin an kal kual a, mahse chuti maia hmuh awlsam chu a lo ni hauh lo. Ni lah chu a hniam telh telh mai si a. Tlai ni tla turin kawl a chhun sen phut mai a. Ngaw hnuaiah chuan khua thim dawn ti tih ta mai. Hranga te awmna erawh luang hmun a nih avangin a la eng tha viau va. An thianten thawm danglam engmah an rawn siam lo avang leh hlawhchham palh a hlauhawm em avangin Chhinga chuan, Hranga, ti hian i ti teh ang. Vangkung sawlungin i vawm phang em? a han ti a. Hranga chuan, Phatuk e, a harsa lovang, a lo ti a. Chu veleh Chhinga chuan, Kan thil hmuh sawh eng nge a nih fiah lo chuan kan haw hauh lovang. Lungin han vawm chhin lah, a che a eng nge a nih tih kan hriat theih chuan kan kap dawn nia, a ti ta a. Hranga chuan lungkut tum tia vel hi a la a, Vangkunga an thil hmuh chu vawm fuh ngei tumin a thei tawk a nain a vawm ta pawp mai a. Lungtum chu hrui hnawkin lo dang deuh mah se, a vawmtu tha pek a nat em avangin Vangkaka thil dum nel nul chu a va deng thum ta dup mai. Thil dum nel nul chu a che thut a, tlak em zawng a tla lo. Hnuai lama chhuk tura a insaseng hmain silai a puak nghal dur a. Hrui hnawk chu che luiin a ri thla rum rum mai. Pasalṭha chhinga chuan silai zen a sawh leh nghal mawlh mawlh a. Mahse chu zawng a tlai hret. Silai mu a thun fel hmain savawm puitling hrawl zet mai hi rum hum hum chungin luang hmun pik atang chuan a lo chhuak hlawl a. Hranga te chu sehlum ngei tumin a rawn zuan ta a, mahse, inring pen pawn sa a awm a nih avangin Hranga chuan savawm chu a lo sat siah siah a, savawm pawh a khek thawt mai. Tawlh hnung dawrin a beka thisen chhuak zawih zawih chuan a thin a tirim zual sauh ni tur a ni. Rum ngul ngul chung hian Hranga chu a rawn zuan leh ta a. Mahse chutah zawng silai a puak hman leh tlat. A nghawng bul thut a silai mu denna avang chuan savawm chu a bawk hnawp a. Thaw hrawk hrawkin thaw a han tum a, mahse tho thei zia a ni ta lo. A tha thlah tur chuan a hmaa mihring ding chu rum taka melhin a ka atang te chuan thisen a chhuak hawk hawk a. Hre tak chungin a chat thla ta riai riai mai a. Chutih lai chuan vang hnuai lamah thawm a lo ri ve rak rak a. Pasaltha Lianngura leh midang lo thleng ve te chuan Savawm chu Thangzika te sehtu a nih ringin an rawn nghaisa vel a. Mahse, Lianngura chuan lo khap vatin Chhinga nen an han bel chiang a, Savawm chu a pui niin a noten hnute an ngheina pawh a la rei lo hle tih a hriat theih. A taksa hmun thenkhatah te chuan hliam a awm nual a, savawm dangin an hliamna hnu hma ngei a nih a rinawm. Chutih lai mek chuan vanghnuai lamah thawm a la awm reng a, Hranga leh tlangval pahnih chu va enfiah turin silai nen an va kal a, hrui hnawk chu tawn phei zelin vangkung an thlen chuan savawm la puitling lo, hnute ngheina pawh la rei lutuk lo tur hi A lo bawk kak a. A mawng tam a silai mu denna avanga che sawn thei tawh lo. Hlauthawng bawk si chuan Hranga te chu a lo en kar mai a. A pui ko ni awm takin a hram vei reuh a. En harsa an ti em avangin Hranga te chuan an kap hlum ta nghal a. An thiante kiangah khai pheiin a pui kiangah an dah a. An savawm kah chu an han bel chiang a. Savawm dangin a hliamna hnu hma ang deuh bak chu hliam dang reng reng a nei lo va. Lianngura chuan a lu tuai salh salh pahin, Thangzika sawi dan hmang khan a nupui lo beitu kha kut a thlak ve nual hman a ni awm a. Chema a sah pem ve nual thu a sawi bawk a, tuna kan kah hi chu a ni thei lo mai awm mang e, a han ti a. Chhinga chuan. Hei chu ni lovang. Thangzika khan savawm chal lian tak tih thu a sawi bawk kha maw? A enga pawh chu ni se a ruang hi hlawm phawt ila. Kan thim lutuk hmain zau i pan teh ang u, a ti a. Lianngura pawh chuan, Ni e, savawm no hruai zau hnaih lama a awm pawh hi a tha lo reng reng e, a lo ti ve bawk a. Khua a thim zui mai avangin hmanhmawh takin zau lam an pan ta nghal a. Zau an luh chuan an thiante pawhin nghalchang sa an lo chan zo vek tawh a. Zau a feh ve dang pawh an lo awm ve nak nak a. An hliam ber lah a nat lutuk lo avangin a theih ang angin a lo che ve a. Savawm an rawn zawn haw chu an lo lawm hle mai. Phuba an la ta ah ngaiin an hlim khawp a. Mahse, Thangzika te sehtu ber a nih an rin loh thu an sawi chuan an rilru a hnual leh ta rawih a. Mahsela, an pasaltha te chuan khua a haw phawt a, chhui that leh an tum thu an sawi avangin an rilru erawh a nuam leh ta deuh. Nghalchang sa hmeh a puar taka zanriah an kil hnuin khaw lam pan turin an inzawn chhuak ta a. An tlangval hliam tuar chuan zawn a duh tlat lo avangin hnung lamah tlangval pahnihin an kalpui a. Hmanhmawh viau mah se, a ruala khua luh an duh avangin kawtchhuah an thlen kim chuan lenghawn ar a khuang der mai. Hlawhtling takin an haw na chungin an tum ber an ṭhelah ngaiin hla do pawh cham ta lo chuan khua an lut a. An chhuah hma an sawi lawk tawh angin Lal in lamah an lut ta dial a. Lal inah chuan an chanchin ngai changin Lal leh upa te pawh an lo la meng hlawm a. Leikapuia savawm ruang an han nghat meuh chu Lal leh upa te pawh an lawm kher mai. Lianngura ten an savawm kah chu Thangzika te sehtu ber a nih an rin loh thu an sawi pawhin Lal chuan hlawhtlin khat a ni ta tho ve. Tuna mi pawh nakinah a hnawksak lovang tih tunge sawi thei? Khawnge, tlangaupa, ka pasal tha te hi zu han zuk teh ang khai. A ti a, tlangaupa leh bawi nula pakhat chuan zu tuitling an rawn sem ta mai a. Tlangval te chuan a mawi tawk chauh an in a, Kan lal zu nge nge a thlum tha in hahdam sawng sawng thei alawm le, tiin an fak zui a. Lal chuan a tlangval te chu rilru ti hnual lo tur leh savawm dang pawh hun danga chhui leh mai tur a nih thu sawiin a hnem a. Hlim taka zu te in hovin zan rei tak thleng an meng a. Savawm ruang erawh leikapuiah dahin a tuk lamah Thangzika chhungte leh mipui hmuhah an dah a. Hranga pawh zu a lem hnem deuh avanga luna bur chungin in lamah a hawng a. Zawlbuk a kai lehna hun a awm tawh lo bawk nen a thawmhnaw hak lai nen chhuatah a mu ta ringawt mai a. Zing khua lo var a, an khaw mite lo kam ramtu savawm hmuh chakin Lal intualah mipui an pungkhawm teuh a. Lal leh upate pawh chuan an hma lam hun ngaihtuahin Thangzika te sehtu a ni lo ve pawh an ti ta chuang lo. Hranga te pawhin thu tam an sawi lo va, savawm ruang pawh chu chan lovin khawdaiah an phum bo daih a ni. Savawm ber an kah tak avangin khawmite pawh ven khat chuan an veng ta deuh a. Buhlu chu a lo hun chho dawn nen, Hranga pawh a tul nitin mai. Sar thihna in an khua ti thlabar viau mah se, lo lam hna in a tul hnan avangin mite pawhin an theihnghilh chho ve tial tial a. Nunphung pangai hmang chhovin Lo feh hlauhna pawh a awm ta meuh lo. Hriangmual khaw lama pem tur an nih avangin chhungkaw tin mai chu an buai em em a. Mi bu seng zawh ruala zawh hman loh hlavin an phu suau suau a ni ber e. Lal leh upa te remruatna ang pawhin an awm hlei thei lo. Hriangmual lama a tah tawl te te a pem an han rawt tak na a. Hna ṭulna avangin pem hmasa tur an inruat fel hlei thei lo. Hriangmual lamah pawh lam kal an tir reng a, boruak duhawm lo thleng zui hriat a nih loh avangin. Buh seng zawh lama insawn mai chu an ti ta deuh a. Ni a liam a, Hranga pawh buh seng a riakin a nu leh pa leh langin an feh a. Lo lam atangin a khat tawkin a thiante a lawm zauh zauh bawk a. Zing khawvar ruala bungin tlai ni tlakah A lawi hman chauh a, a nu leh pa feh haw turin ei an lo rel sak diam thin avangin a hahdam phah deuh a. Zan lamah erawh meichher nen zavah nula rimin a chhuak leh hram thin. Zan eng emaw zah khuaah pawh haw lova a riah hnu chuan buh pawh chawhma seng zawh khawp lek hi a ni tawh a. Zan lamah han len chhuah chak viau mah se, kum dang anga muang mara chet theih a ni si lo. Pawn lamah meichhem eng hluahin buh a chil ta zawk a. Lo riak dang an tam ve avangin zau pawh a reh lo hle mai. Hranga ang bawkin midang pawhin zan lamah buh an chil tih hriat tak hian pawnah mei an chhem eng hluah hlawm a. Hlim nui ri chel chul thawm leh naupang ri nak nak thawm a inpawlh nuai mai. Zan khawtai rek thlenga buh a chil hnu chuan a sil hrem thum tawh mai a. Ngan zu tlem te a la neih chu inin a inphih fai sawk sawk a. Hma taka thawh tumin a muhil ta a. A tuk zing var ṭianah thovin Hranga chuan buh a seng nghal mawlh mawlh a. Tlam em hnih pawh a la vawm hmain a nu leh pa an lo thleng hlawl mai. A pa in rawn sengpui nghalin a nu erawh tuk ṭhuan tur buatsaiin a awm a. Tuk ṭhuan ei hun thlenga an han seng hnu phei chuan an zo deuh thuak mai. Tuk ṭhuan ei kham ve leh Hranga pa chuan, Hranga, i lawmte va ngaihven tawh khai. Mabak hi chu i nu nen hahdamin kan lo zo ange. A ti avangin Hranga chu a lawm te lo lamah a kal ta a. A thianpa Dara te lo lamah a kal hmasa berin anni pawh an lo buai hle mai. Hranga va thlen pawh chuan thlam thlang lamah an lo bung mawlh mawlh a. Hranga te aia thawk thei an tam avangin an lo pawh a zau thawkhat hle mai. Thlam a luh chuan ei pawh an lo la rel lo tih a hmu thei a. Thlam atangin Hranga chuan, Dara, lawi a hun e, a han ti a. Dara leh a chhungte chu an lo hawi chho ang thap a. In zo tawh em ni? an rawn ti rual deuh thawt mai. Hranga chuan, Zo thawkhat chu ni mai. Lawina changte hi hriat tur alawm. Nge, Dara nula rim in thaw hai zawk, a han ti a. Chu veleh Dara chuan, Tawng reng lo khan min lo pui vat la ni chu, a lo ti hluk a. Pakhata an pun belh tak avangin Dara farnu chu ei rel turin a lo lawi a. Hranga chuan fiamthu ti tak deuh hian, Dara, tukṭhuan pawh ei hman lo le ka in han bun chu le. Vawiin a zo thei hmel pawhin la pu chuang si lova, a han ti a. Dara te chhungkua chu an lawi tlai chhanah an inpuh tawn nak nak a. Dara farnu te an la nulat vek avangin an kut a rual ang reng hle a. An buh lak chhun vum tawh atang ringawt pawhin kum hnih ei dawn an neih leh mai a rinawm. Rei an bun hmain Dara pa chuan, Vawiin chu inlawmnu Thanite va pui ta che u. Hei, keini pawh naktuk kan seng leh chuan kan zo mai ang. Ani hi a lo inthlahrung leh viau ang e, a rawn ti a, Hranga chuan, Khai, Dara, Thani chu in va ngaihven sawt ta ve, a han tih chuan an nui dar dar hlawm a. Dara farnu te lah chuan, Kan Dara ve hi a, tu nula mah lem thlu zo ve lo vang e, an lo ti a, Dara chuan, In hre lo ve a, a lo ti hluk a. Hranga lah in lo chhanin, ni e, in hriat lo lamah hian a chena viau mai thei a ni. Sawn man te hi in chawi nual mai tur a nia, a lo ti ve bawk a, an nui dar dar hlawm a. An rin lo lamah Hranga'n a lo pui leh ta bawk nen, an tum aia hmain an lawi phah ta a. Dara ten tuk thuan an ei kham hnu chuan muang chang lovin an lawmnu Thanite lo lamah an kal dun ta nghal a. An lo kar a hlat deuh avangin zau an pal chhuak titih hi a ni deuh a. Kawng lakah min lo lawm ve rawh u khai tia lo au tu lah bo lo. Mi hnathawh hun laia zau a lo tei mai mai chu thil nuam tak a ni hauh lovang. Mahsela, zau pawh khua ang maiin a reh lo va, mi hnathawk han thlir a tei hawi mai mai pawh a ni len theih tur tak chu a ni. Thani te lo an va thlen chuan an lo bung laklawh hle mai a. Ui leh ar nen an chhungkuain an lo riak lut a, Thanin Hranga te a hmu chu a lawm hle mai. A bu seng lai chawl meuhin, In lo kal har ka tih zia, ka hah tawh lutuk, a lo ti al al a, Hranga lah chuan, Tihian kan lo thlir mai mai dawn che, mi hnathawk en hi a lo nuam ber a nih hi, a han ti a. Thani lah chuan, Tawng tawng lo khan min lo pui vat tawh u, a lo ti a. Hranga te pawh rei chawl lovin an pui zui nghal a. Thani nau tui um khirh rual lek pawhin a thiam ang tawkin a lo ti ve mawlh mawlh a. A lum ti lutuk leh buh me bawk nen a em phurh te reuh te nghatin, Nu, ka seng peih tawh lo. Buh seng hi ka hne em mai. Tiin a thu zui hnawk a. A pa chuan dam duai hian, Chemte, ka hne an ti ngai lo. Seng zawh sen lo awm se kan tih nak laiah buh seng chu peih loh tur a ni lo ve, a lo ti a. Thlam lama lo chawl tura an tirh hnu chuan an bung chhunzawm mawlh mawlh a. Zanriah chhum hun thlenga an bun hnu chuan an seng zo thei hram. Thlamah chawlin Hranga te thian ho erawh pawn lamah buh vui vum thur nghengin an thu thluang diai a. Thani chu a chauh hmel hle a, a thlan hruk mawlh mawlh pah hian, Hriangmual thlenga buh heti zo zai phurh thlen a hu phurh awm mang e aw? Pem hi a hau tak em mai, a rawn ti a. Dara chuan, Lungngai mah ta che, kan inlawm ang a, reiloteah kan phur zo mai dawn alawm, a lo ti a. Chhangchhe chhungkua an nih avangin Thani tan chuan a hu phurh awm reng a ni. A naute lah an la chhawr theih tak tak si lo va. Eng emaw ngaihtuah nei ni awm tak hian van lam enin a thaw leh hak thin a. Hranga chuan lo hrethiamin, Thani, rilru tiha duh mah ta che. Kan lal hian hnatlang a chhek pawh a rawt zawk maiin ka ring a ni. A rawt ta lo a nih pawhin keini kan awm hi, a han ti a. Thani tan pawh a thlamuan thlak thawkhat viau mai. Han thut rei vakna chi nia a hriat loh avangin Hranga chuan chhuan lam a siam a. Thani nu leh pa in zanriah kil ve nghal tura an sawmna chu hnarin an lo lamah a kal ta daih a. An lo a va thlen chuan ni pawh a tla fel titih tawh. A nu leh pa chuan zanriah peih fel sa vek a lo dahin an lo haw san a. Hranga pawh lawm hle mai. Khawthim hmain zan lama tuah tur thing ro a fawmkhawm leh nghal zar zar a. Zanriah pawh hma takah a ei a, vaibel beng khat a zuk zawh leh hnuin pawnah mei a chhem eng hluah a. Zan khawtai rek thlengin buh a chil ta a. Buh seng hun laiin vanneih thlak takin ruah tam a sur lo hlauh a. A seng zawh hnu pawhin Hranga chu buh chilin a riah chhunzawm a. A kha tawkin a lawm te va pui tho mah se, a nu leh pa in chhun lamah an lo pui thei zel nen, ni rei lo te chhungin an chil zo ta diak mai. An chil zawh ni chuan a la hma deuh avangin an ri te a pui zuai a. Zan lamah erawh Dara nen Thani te thlam lamah an leng a, Thani te pawhin an lo chil zawh ve tawh avangin chumi zan zet zawng an hlimin an hahdam huai mai. Hranga nu leh pa in ngan zu an rawn ken te chu an inhaw va, thlamah hlim takin an inkawm a. An boruakin a zir loh em avanga kum dang anga buh han chil ho hut hut awm lem lo mah se, Hranga te erawh an lungawi tho mai. Amaherawh chu an buh chil sa la han pho ro deuhna hun pawh awm lova buh phur a ngaihchhunzawm dawn avangin hahdam chhung erawh a rei lo hle ang. A tuk lamah hna hahthlak thawh tur a awm lo nen Hranga te pawh zan rei tak thlenga an len hnuin an haw ta a. Khua a lo var a, muangchanga thovin Hranga chuan a buh phurh tur chu tlam em khatin a siam a. Kum dang ang ni se zawng hetiang ni ah chuan zang vain a haw ngei awm si a. Tun tum erawh induhthawh a na deuh bawk nen. A nu leh pa feh haw pawh buh phur lovin an haw ngai meuh lo va ni. A thiante nen zan lama an lo sawi tawh angin khua a tuk thuan ei hmana haw turin an inphur chhuak ta a. Innghahna hmun tura an ruat a va thlen chuan tumah an lo la awm lo va. An lo thlen har a rin loh avangin a phur pawh nghat lem lovin a lo nghak a, rei a ni lo. Thani te chhungkua an lo ri phei nawk nawk mai. Pahmei ram riak tih takah an bawrin arbawm nen lam an rawn kawt mai a. Ral atanga lo hmutu tan phei chuan khaw danga pem tur emaw tih mai tur an ni. Hranga kiang an lo thlen chuan an ar rualte pakhat a la chhuak leh nghal a. Thui a tlan lo nain man theih lo tawk lek hian a awm zel thung a. Hranga te an lo thleng zui bawk nen an per thlu ta tawp mai a. Thani nau lah chuan, A chhiar nghak tura ka zu a nih kha, tiin a ui em em mai a. Hranga'n, Kan ar i lo man dawn nia tia a thlem hnu chuan lungawi takin khaw lam an pan pui a. A thla tel meuh lo lama riah hnua khua han lawi chu a dan a dang hle mai. Ina han luh meuh chuan Hranga pawh hahdam ta huaiin a inhria a. Tukṭhuan ei khamah pawh khawi kal lovin nula rim tur zawn pahin a chhuak a. Mahse, lo riak an la haw kim lo avang leh a nula rim ṭhin ho an la haw lo avangin han len maina tur pawh a hre lo va, Thani te in lama len chi lah ni suh. Luhna ber tur hre lovin a tei a tei a, a tawpah chuan an thir deng fanu Chawnpui rim tumin a leng ta chawt a. A vannei a siamin Chawnpui chuan tualah thing a lo ek kar kar a. A thing eh sawr bawk tak, ke hlei thei lo chu a lo let kual a lo let kual tawh a. Hranga'n be hmasain, Kha, i va tang ve, i chek phel pheng phung mai a, a han ti a. A thing eh sa darh neih nuai en pahin Chawnpui chuan, Awi, a keh lo lutuk hi a. Paih vek mai ka nap, a lo ti a. A thing eh lai chawl rihin a thlan a hui fai piak a. Hranga chuan, Kha, pakhat chauh a nih tawh kha. Khawi tawh, ka lo chek chhin ang e. Tih leh a hreipui lak a rual a. Chawnpui pawhin hnial lovin luhka a thu-in a lo thlir a. Hranga chuan thing mit bawk deuh mai chu a han ek phel mial mial mai a. Chawnpui chuan hmuhnawm ti taka lo thlir pahin, Kha, pasal tha tha nge nge chu a dawl zo meuh lo a nih kha, a lo ti a. Hranga'n a eh zawh hnu chuan a rem fel pui sawk sawk a. Lengah insawmin inchhungah an lut ta a. Inah chuan Chawnpui nu lo awmin Hranga chu a lo be tha lem lo. Chawnpui chu inchhung sekrek khawihin a tir kual sek mai lehnghal. Hranga lah haw duh mai bik lovin a thu tlat a. Chawnpui nu tan pawh a mawi zawn ve a ngai si a. Pawnah buh thlei sanin Chawnpui pawnpui thawm tha chu Hranga'n a rim ta a. Thuruk sawi theih loh tawk vel hian a nu lah a lo lut sek lehnghal. A nu chet dan chu hrethiamin Chawnpui chuan, Hranga, nuam i ti awm lo mang e, a ti sap a. Hranga chuan, Nuam lo tihna tur a awm lo. Nula rim nuam ti lo an vang khawp ang, tiin a nui a. Chawnpui chuan a nu chet dan chu tha lo ti hle mah se, han sel vak chi a ni si lo. Hranga nen chuan thlawhhma chungchang te sawiin kum tir lama an lawm zinga a tel ve ta lo pawi a tih thu Chawnpui chuan a sawi ta a. Mahse Hranga chuan, Nuam lo tihna tur a awm lo ve. Mahse, fe dawn nia inthulhsan kha chu tih nawn chi vak lo ang, a lo ti a. Chawnpui zak bawk si, sawi leh mai tur hre lo chu a ngawi ta reng a. Hranga chuan, Khai, khang chu theihnghilh tawh teh ang. Kan lawm ai lo tel lo nangin hei, kan inkawm reng tho alawm. A ti takah chuan Chawnpui pawh a hlim leh ta deuh a. Hranga chu zan lama lo leng ve thin turin a sawm mawlh mawlh a. A pawnpui thawm that zawh thleng Hranga chuan a rim a. A zawh fel a, a pho chhuah meuh chuan ni pawh khawthlang lamah a her bawi tawh mai. Hranga pawhin a tawk thawkhat a ngaiin a haw san a. Zan lamah erawh Hranga chu a len chhunzawm lem lo va. Chawnpui nu leh pa mitmei a hmuh that vak lo avangin. Len luh tam loh kha a finthlak zawk a. A tuk lam atanga buh chhek leh char char a ngai nen. A lawmte in lamah lenga Hranga leh Dara chu an chhungten an lo chhek nual hman tho dawn nen. Thanite buh chhek hmasak an rel a. Thani buh chhek huphurh lutuk pawh ti phur chawpin a tuk atang chuan buh an chhek ni tin mai a. Hranga leh Dara chauh ni se zawng an chhek chak viau tur. Hmeichhe zai ngai chunga buh chhek zawng duh angin an hmanhmawh thei lo va. Thani nuam ti lo chung pawhin a kha tawkin an lo kalsan zeuh zeuh mai. Chutia thahnem ngai taka an chhek nitin lai chuan an lalin ro hran a rawn nei tlat mai. Buh chu hnatlanga chhek rawtin Lalkhawn bawl te buh chhek hmasak tur a rawn ti ta tlat. Thani te buh an chhek zawh tep tawh avangin Hranga te chu an tui lo hle. Lal thupek lah hnial theih ni hek suh. An buh chhek lai chawlhsanin hnatlangin Lalkhawn bawl te buh chu an chhek ta a. Khawnbawl zawng zawng buh an chhek hnu chuan an khaw pasal tha te buh an han chhek leh a, a huho a an han thaw tak zel avang chuan ni tam ngai lovin an zo zung zung a. An rin ai taka hna sawt avangin thalai pawh an hlim hle mai. Chhungkaw tam zawk buh an thiar zawh hnuin Lal thupek angin ni khat an hahchawl a. Khaw mipuite rilru pawh a hlimin an ṭan rual zel chuan Hriangmual lama insawn pawh an huphurh ta lo. Nikhat chawlh hahdam pawh chu uiin an kal lui lek lek hial zawk a ni. Chutia aichirh lam phur taka hna an thawh ho dial dial lai chuan tlai khat chu hnatlang haw hi Lal intualah zu fang te inin an thu hahchawl a. Ṭhalai rual an nih avangin an ri chel chul mai. Chutia hlim taka an awm lai chuan Lal in lam panin tlangval pahnih hi an lo tlan hlawk hlawk mai a. Midangin an lo biakna pawh chhang lovin Lal in an pan ding nghal chawt a. Aichirh khaw thalai rual te pawh eng thil nge ni ang tih ngaihvenin an reh deuh thuap mai. Lal in an luh veleh tlangval pahnih te chuan Hriangmual khua in run an tawh mek thu leh An lalin Aichirh khawpuina a dil thu an rawn thlen ta a. Chu veleh lal chuan pasal tha te leh khawnbawl te a ko khawm nghal a. An lo thlen kim hnuin lal chuan tlangval te chu thil awm dan zawng zawng sawi turin a ti ta a. Tlangval pakhat chuan. Lalpa, tukin zing tukṭhuan ei hun vel khan kan khua chu ralin luh chhuah tumin min rawn bei a. Khua kan awm kim lai a lo nih avangin kan lo dang ve thei a. Inbeihna nasat hmain kan lal thupek angin i puihna dil turin kan lo tlan vang vang a ni, a ti a. Lal chuan, Tute nge an nin hre thei em? tiin a zawt a. Tlangvalte chuan Inbeih tir a lo chhuak nghal an nih avangin an hriat loh thuin an chhang a. Lal chuan Val upa pakhat hnenah chuan tlangval te lo khawm tur leh ral do tura inbuatsaih turin a han hrilh a. Chumi hnuah Lal chuan, Tunah chuan Hriangmual khua hi chhan tlak a la awm em tih kan hre lo va. Hmelma ten engtin nge hma an lak zel dawn lah kan hre hek lo. Chuvangin kan va pawng paw beih ngawt thei lo va. Pasal tha lian ngura hovin tlangval tam zawk khawveng turin an awm ang a. Hriangmual lamah chuan pasal tha rual chhinga hovin tlangval 20 kan tir dawn a ni. Hriangmual chu ral ho kutah a awm tawh emaw a ni ang a, thinrima va sut bur chi pawh a ni dawn lo va ni, a han ti a. Lal bawk chuan, Kan pasal tha, Hriangmual lama kal tur te pawhin fimkhur takin va enfiah sela. Hriangmual khua chu ralin an lo luah tawh nih chuan va bei lovin in lo let leh ang a, heta tangin ruahmanna dang kan siam leh mai dawn a ni. Fimkhur lo vanga lu tam tak hloh thei kan ni a, chuvangin keimahni kan inven that phawt a tul a ni, a ti leh a. Thu tam sawina hun a ni lo bawk nen, Valupa leh pasal tha te chu tlangval ho khawm turin an chhuak zui a. Pasal tha rual chhinga chuan kalpui tura a duh tlangval 20 a han hui khawm zar zar a. Hranga pawh tel ve in a thianpa Dara erawh khaw lama awm tur zingah a tel thung. Boruak danglam a lo awm tak avangin tlangvalte chu hah pawh sawi lo hian an che zung zung a. Khawluh khan tinah ral veng indah nghalin Hranga te erawh Hriangmual khaw pan turin an chhuak ta nghal a. Kawtchhuan thlen chuan Pasaltha Chhinga chuan Muangchang hman kan ni lova, fimkhur thei ang bera kan chet a ngai bawk si. Kawng laka lam bun kan tawh palh pawh a kan him zawk nan kei leh Hranga kan lo kal hmasa ang a. Midang zawngin leipui fing vela hla ah min rawn zui zel ang. Ralin min lo lam bun a nih chuan khaw lamah in let leh nghal tur a ni. Tiin a naute chu a chah a. Tichuan an thiante nen inthenin Hranga te chu an kal hmasa a. Khua a thim zui nghal nain thla eng ringin an kal mawp mawp a. Ngaw chhah tak tak pal tlang a ngaih bakah a kha tawka dai sual palh zauh a awm leh thin nen an duh ang pawhin an hmanhmawh thei lo. Mahsela thimtham vak thang an nih avang leh kawng ruh mumal taka kal an nih avang chuan ram palai lenga vak ang ngawt chu an ni lo deuh. Rualchhinga chuan kal pahin Hranga chu an chet dan tur leh ralin an lo bei pawha an inven dan tur te a hrilh phei mawlh mawlh a. Lenghawn ar khu an thlenga an tlan char char hnu chuan Hriangmual khawlan theihna tlang pakhat hi an thleng ta a, khuan han chuan a, anmahni lam pana meichher lo de chiah chiah an hmu ta tlat mai. Chu veleh Hranga chuan ral nge mipui ni ang? a ti nghal a, Rualchhinga chuan ral chu ni hauh lovang. An tam danah sawn Hriangmual khawmite an nih ngei dawn saw. Haw teh, i tawk thuai ang. Ti leh kal a rual a, Hranga pawhin zui ve nghalin an tlan leh zar zar a. Mual hnih an kal leh hnu chuan meichher eng pawh a hnai ta hle mai. Naupang leh hmeichhe lungchhe taka tap thawm an hriat hmasak avangin Hranga te chuan thil awmzia an hrethiam nghal. Anmahni va pawh vat tumin an kal zel a. Hriangmual mipuite nen an han intawk meuh chu mipui an insum zo lo. Lungno deuh chu an tap zui hawm hawm a. Thenkhat erawh thinrimna leh phuba lak duhna hlirin an khat thung. Tlangval pahnih hian meichher nen hma rawn hruaiin nunau leh tar chak lo deuhin an rawn zui a. Chhinga chuan tlangval pakhat chu lo ti dingin midang chu a kal tlang tir zel a. Thil awmzia a han zawt a, tlangval chuan Hriangmual chu hal a nih thu leh an lal leh Aichirh lal fanu Lianpui ralin an man thu a sawi ta a. Chhinga chuan tlangval hnenah, Aw le, tikhan lo va kal zel ula, kan khaw tlangval te in tawh hunah khaw lamah kir nghal turin in hrilh dawn nia, a ti a. Hranga nen chuan mipui kal liam hun chu an nghak ta a. Mipui nawlpui hnung lamah chuan Hriangmual tlangval hliam tuar te chu tlangval la chak tha deuh ten an rawn chhawm det det a. An hnung dawlin tlangval eng emaw zah ralthuam kengin an rawn zui bawk a. Hranga ute ho pawh him dam takin an awm hlauh mai. Hriangmual pasaltha Hlutan Chhinga a han hmuh chuan thinrim rilruna bawk si hian Chhinga, pasaltha tia chhiar tlak pawh ka ni ta lo ve. Kan khua pawh ka hum zo lo chu nia, a rawn ti a. Chhinga chuan, Hluta, zam mah ta che. Kha nungdamin i la awm alawm, inti pachang rawh khai, a lo ti a. Hluta chu a rilru a nain tlawmthlak a ti em em a. Chhinga hnenah chuan, Kan lal pawh kan hum zo lo chu a nia. Chu a chhapah in lal fanu leh zel. Khuaah lutin lal hmel pawh kan hmu ngam dawn em ni? a ti a. Chhinga chuan, Kan lal chuan ruahmanna tha tak a siam leh mai ang. Enge thil thlen dan reng reng? Tute nge lo bei che u? a han ti a. Hluta chuan, A hmasa a mite bawk khan ni. Kan lal unau, lal Dailova leh Tlangkhum a tlangval tirh te an ni. An lo thawk ripin khua kha lak ngei an tum a, mipui tam zawk kha khua chhuahsan turin kan ti a. Lal leh upa thenkhat erawh ral kutah an tlu ta tho va ni. Khua an rawn hal si a, kan inveng zo ta ngang lo va ni. Kan pasal tha tam tak kan chan bawk a. Mittui parawl teuh chung hian a rawn ti a, Chhinga chuan, An rawn um zui lo chu em ni? A ti leh a, Hluta chuan, Kan lal rawn man kha an tum ber ni ta in ka hria. Lal an man hnu kha chuan kan lal an kut palh hlauhna avangin kan tawlh zel a, thui min rawn um lo, a ti a. An chauh hmel em avang leh thu tam inzawhna hun a nih loh avangin Chhinga chuan, Aw le, tikhan lo va kal ta ula, Hriangmual khua chu kan va thli thlai leh reng reng ange, a han ti a. Hriangmual tlangval ten lo zui an tum lehna chungin Chhinga chuan a rem ti lova, Hranga nen chauh Hriangmual lam an pan ta a. Thil thleng tur ang zawng zawng a thlen fel vek tawh avangin Hriangmual khua atanga hla vak lova Hranga te chu an chawl a. Ral atanga han thlirin Hriangmual khua hmun hnih thumah chuan meipui a inchhep a, Hranga chuan, Khua an la chhuahsan lo a ni ang maw? Engtin nge kan tih dawn? Tiin Chhinga a zawt a. Chhinga chuan, Khawvar hma deuhin khawdaiah kan biru ang a, kan en thla dawn nia. A lo ti mai a. Hranga chuan, Kan lal fanu leh Hriangmual lal an hruai si a. Kan khaw lal rawn hneh chhuh nan hman an tum ngei ngei ang. Kan lal lah chu ti maia tlawm chi a ni si lo va, buaina a inṭan dawn chauh a nih hmel e a, a ti a. Chhinga chuan, Ni e, kan hma bak a ko dawn khawm mai. Kan lal hian a fanu leh a nau vang ngawtin lal a nihna hi a chan duh dawn lo va. Mahse, mipui sahimna a nih dawn chuan a inphah hniam pawh a ngai mahna. Chu zawng ka ring si lo va, ṭan ral raih pawh a duh hial zawk ang, a ti a. Hranga chuan, Chhia khua zawng zawng nen an nih chuan kan indang zo lo mai ang a, a han ti a. Chhinga chuan, Min tam hneh viau dawn a, mahse, kan khua hi chuti maia hneh theih kan ni bik lo vang, a ti a. Chhinga bawk chuan, Kan khaw lam an rawn beih chhunzawm loh hram ka beisei. Tunah chuan ral do thei turin kan inpeih rih si lo va, a ti a. Hranga pawhin an dinhmun chu a hrethiam khawp mai. Hriangmual lo runtute hmel hmuh chu a chak zek zek mai a. Chhinga hnenah chuan, Ral pakhat tal tha ve kan tum ang chu maw? a han ti dek dek a. Chhinga chuan, Tunah rih chuan ni lo ve. Fimkhur takin kan en thla ang a. A tla fal an awm a nih zawngin kan bei mahna. Mahse, an thin tirim belh tur thil Engmah kan ti thei rih lovang. Kan khaw lamah ruahmanna thar siam turin kan let leh dawn a ni, a ti a. Rei tawk fang an chawlh hnuin Hriangmual khawdai lam panin ngaw hnuaiah an lut a. Hranga te chu Hriangmual khawdaiah an thu tlaivar thak a. Leilung a lang tan ta tihah Khiangkungah lawnin khua an chuan a. Hriangmual khawdaiah an thu tlaivar thak a, leilung a lang tan ta tihah Khiangkungah lawnin khua an chuan a. Hriangmual lal in leh a chheh vela in la ding awm chhunah te chuan tlangval an lut chhuak zut a. Lal intualah Hriangmual tlangval thenkhat hliam tuar chauh hmel tak tak te chu an thu ngui bar hlawm a. Khawlaiah te chuan ruang lubung a let nual bawk a. Ral an tam em avangin Hranga te tan chuan han beih mi an ni lo. An hmelma ho lah chu an thla a muangin tukthuan hmeh atan vawk te an la talh vel. Lalina darbu leh darkhuang te chu tumin an ri chel chul mai. An che vel zawng zawng chu Hranga te chuan an thlir zui reng a. Nauril ṭam hun velah chuan ral te pawh khua chhuahsan turin an insingsa ṭan ta. Hriangmual lal leh Aichir lal fanu Lianpui chu an la zah der ve hle tih hriat takin an phuar lo va. Khawnbawl upa leh tlangval an man te erawh an phuar vek hlawm a. Lalina ro zawng zawng bakah khawchhunga sial awm ang ang chu an khalh khawm vek bawk a. Hriangmual tlangval hliamna deuh te erawh lal intualah chuan phuar chungin an dah khawm a. An duh ang zawng zawng an lak fel hnu chuan hlawhtling inti takin Hriangmual khua chu an chhuahsan ta a. Thing atanga an chhuk hnuin Hranga chuan, Pachhing, kan um zui zel dawn em? Kan lal fanu tal kha kan va chhan chhuak dawn em ni? tiin a zawt a. Mahse Chhinga chuan, Tunah zawng, Hliam an tlansan tak te buaipui bak tih theih kan nei rih lo va ni. Va um zui pawh ni ila eng kan ti thei chuang lo vang. Kan lal fanu pawh him damin kan hmu a, palai hmel kan hmu vat turah ngai ila, a lo ti a. Mi pahnih tan chauh a ral za tel teh meuh beih thu awm suh. Khuaah lutin hliam ralin an hruai bang te chu an theih ang angin an bawihsawm ta a. Hriangmual khaw chhung chu a rim chhiain a thang uih rum rum mai. Thingbung leh ban la inmut khu vung vung a tam avangin meikhu a zam chuk a. A rawn runtute chuan an mithah ho lu chu an la vek a. A hliamna zual an tlansan telah chechang hlei thei an awm lo avangin Hranga leh Chhinga chuan ruangte chu hmun khatah an dahkhawm a. An dahkhawm zo. Buhfai an hmu ang ang la khawm a, hliam tuarte ei tur an siam mek laiin Aichirh khaw tlangval 20 rual zet hi an lo thleng ve hlawl mai. Hriangmual khaw ropui ve tak chuti maia a lo ram ta an han hmuh chuan mak an tiin pawi an ti hle a. Chhia khua nei thei hial khawpa khaw ropui leh mite pawhin an chung en chu zankhat thilah meivapah a chang zo ta mai bawk si. Tumah thawh tur hril chawp ngai lovin an che sang sang a. Liam tuar zawn ngai an awm nual avangin 20 rual lek tan chuan Aichir khua thlenpui a harsa dawn si. Tlangval pakhat lam kal tura an tirh hnuin muangchangin Hriangmual khua an chhuahsan ve leh ta a. Aichir khua an thlen ve leh Chhinga chu lal in lamah a kal nghal a. Hranga erawh an mi zawn an dah fel hnuin in lamah a haw a. An inah chuan a u Dothanga te chhungkua bakah a farnu te pahnih, an fate nen an lo awm ram mai a. A farnu te an lo awm ve chu mak a ti deuh a. A han hriat chian chuan a thinrim zual ngei mai. A u Thliri leh Chhuani chuan ral lakah an pasal te an lo chan ve ve mai. In hrang chang an nih tawh avangin an pasal a chhungte pawh bel lovin hranga te an lo bel hi a ni a. Chutia an unaua an han awm khawm leh ta chu hlim khat chuan an hlim reng mai. Mahse, lusun hlim an nih avang erawh chuan a farnu te chu an meng phelh phang a. An chau tih an hmel en ngawt pawhin a hriat theih. Amaherawh chu lungngaia indawm kun thei an ni lo va. Hranga te pa fathum chuan ro an rel nghal zung zung a. Hranga u hmeichhia te pahnih chu an fate nen Hranga te inah an awm thei mai ang a. Dothanga te in tur erawh a thar rel mai an rawt a. Khua a ral tlan an tam em avangin lal pawhin hnatlanga insak a rawt nghal chuk chuk a. Ralveng indah tho a ngai bawk nen. A khawphek a buaiin an indaih lo hle mai. Hranga ute erawh innghahna tur in an la neih rih avangin khua a belh tur nei lo chhungkua te insa in an hnatlang a. Ni thum lai insa a an hnatlan hnuin an insak sa ah an inkhung leng thei hram a. Aichir khua te chuan bungbel bakah bu leh silpuan nen an theih ang angin raltlan te chu an lo mikhual a. Mahse, an khaw mipui aia tam zawk an lo luh miau avangin an rilru erawh a hah hle mai. Mipui chuti zat han chawm nan chuan an buh leh bal thar te pawh a bei tham dawn hle a ni. Hranga te erawh an buh thar ngaihtuahin buh thar an man pha maiin a rinawm. Lal leh upa te lu a haiin ro an rel nghal chuk chuk a. Hriangmual zau lama buh leh bal phur pawh an rawt mai a ngai dawn a. Mahse, ral a hnaih lai a nih nen engmah tih zung zung thei a ni dawn lo va. An hmelma te atanga palai hmel an hmuh hma chuan engmah hmalakna lian tham an rel ngam lo. Hranga te unau pawh Dothanga te in tur relin an buai hle a. Hranga te kawmthlangah in thar lian vak lo an rel a, an hmanraw lak khawmin an daih loh laklawh em avangin nikhat chu zau lamah an thlam hriatin a u nen an kal a. Belhiang mun hun velah hian thil thek leh dap vel phur bawr lukin khua an lut a, khaw tawn tirh lam chu a lo reh hle mai a. Boruak danglam a awm a nih ringin Hranga te chu hmanhmawh takin an kal a. An rin ang ngeiin Lalmualah mipui an lo pungkhawm luih mai. Lal inhualin Aichirh tlangval leh pasaltha te an ding khup a. Mual sir deuhah hian pasaltha thuam famkima inthuam eng emaw zah hi an lo ding ve bawk a. An boruak chu a lo rit ru hle mai. An han zawh chian chuan an hmelma te lam atangin palai an lo kal hi a lo ni a. Hranga te chu an phur a ri em avangin in lamah an zuk in nghat phawt a. Ral beihna hmanrua nen lal in lam an pan ve leh nghal a. Chhunzawm leh zel tur.